Therefore, whosoever heareth these sayings of mine, and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock. May God bless you. Amen. Chuti chuan mitin heng ka thu hi thria a zawm a piang chu mi fing lungpui chunga in satu nen te khin tur ani. Tlarau thianghlim zara Isua thu hria a zawm tu kan ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.